papakhat le afanu chu troll hills an ti tlanga hian an lo om meka chutlai chu western Norway a om ni in tlang lon chu an hobby pakhat ani top mai achi pan thlen nu chuan apa zok to bias chuan afanu nora chu ma sang thon thuwa troll chanchin te chu alo shila chung troll ho chuan kum sang tam tak liam ta kha chuan khovel hi an lo lua khat chen ma se ni khat chu lunga an chang ta vek mai chung troll ho chu ni sa an to rual che in lunga an chang vek hi alo ni apa zok to bias chuan chung troll ho chu Norway tlang dung vela te chuan an da chen ring tlata afanu nora po chuan apa thon thu shil chu ngaihnawm atin a beng ver zong takalo ni ve hle kumsom ni zet alo liam ta a nora po chu lo lian to in magic thil vel po chu alo than san to a science lama ain sorbing to ma zok tuna chuan nung cha le thil nung dang troi to te an sir chian na lampang chulu chilin paleontology salo ni to bok tharuk vel zet alo bai tlau nuwa ram sadang dai tak le nuaya troi to chu mu chuak thei ta hlo mai chutia hun rei tak chung an thorim da chuan ra tha a chu ta ka wang chuan nora le atim te po chuan lom na hun an mang hut mai ani chuti mek lain apia deu Dofre Mountains a chuan na an lo thok na samaya metro station siam an lo tumani tlang te chu lo ver ko hung mai in bum mang te chuan an beya an thok na sa hle chutia an na tho chu du lo pol an lo om vele sel mi pui then khat chuan du lovin nor an lo huai hota sarkar chuan tlang chu duat taka en kola amoina ti mel hem lo tur chuan mi pui te chu an lo nuar ve lai mai ma se an ho tu pa ber chuan alo ngai poimo mel fak lo an nor lai po chuan tlang chu ala bom mia mai ani mi pui te po chuan an thil ti chu an lo du lo hle a ma se ti thei em an nei chuang lo ti chuan na thok ho chu puk thim mup chunga hian an lut ta a an han en kwal ve lai chuan ring taka hlauhawm ri hi an shet atlat mai chumi rual deuh tho chuan tlang chu aron hing dura lungkar vel tang chuan thil nung mak tak eng thil nge an ni ti po hriat lo chu an ron chuak ngal bok na thok ho chuan rang taka tlan chiat an tum ngal ma se lungchim chuan an bei seina zong song chu achim nan ta ani chu chet sual na thleng chuan Oslo Norway an armed force headquarter te beng chu alo thleng thuaya an general chuan chutlai mun thalak chiang takan nei theinan thlo na chu atir chuak ngal bok an duang an hmu nuwa general chuan an prime minister chu hril hriat vat ni se ti thu chuwa chu asiam vat le lama an prime minister le a advisor Andres te chuan thuan lo don vele military base an pan thuaya an kalkonga chuan minister of defense chuan borok thlen mek dan chu aron shil chet sualna chuan mi som nga vel lai an lo thi ani minister chuan thalak then khat chu aron hmu tir boka ta chuan lei khwar dang dai tak hi alo om Andres chuan ke hniak lian tak angati thu aron soivat ma se ngai dan siam tura ani na asan tok lo awangin thutaka an lo lak sak vak lem lo chuti mek lain nora le atim te po chuan an thil hmu chu awang chuan lom na hun an lo la mang huta a thian te ma a chuan thu te soin ma se chuti lai chuan sipai ho helicopter hi aron thlok tatlat sipai pakhat churon chuakin nora hena chuan prime ministerin rang taka akau thu aron shil ngal bok ti chuan nora chu helicopter a phur ngalin military base lama an hruai vat an thlen nu chuan an dress chuan lo troi om fatin mi poimo tak te om na hmuna chuan hruai ngala nora chuan chung ho chu azom ve ngal thil thlen dan chung chang chu soi chun zom ngal ani bok thunei tu telam chuan chiap na lo thlen chan chu gas chikhat wanga ni an rin thu an ron soya ma se nora rin dan lo ni ve chia lo ti chuan nora chuan thalak then khat te chu han en vele ketniak lian takawang chuan man lai thil nung thi to te chu an ron harle ta ani chu aring tatlat mai Andres chuan supernatural thilani arin thu aron soi ve ngala
ma se ma ang bokin an lo ngai thu tak le vak lo chu ba ka thu nei tu te lam chuan Nora thu soipo chu an oi song alo ni chia bik lo hle Nora ne na chuan an khei sir chian lai chu a research a thil lai chua thin te ang mai ani lo thu an lo hril chiang hle ani ramsa wanga thil thleng anga Nora in a soipo chu en kan sakani bok chuti an ti lai chuan an computer thiap tak secret chuan video mak tak mu chua chia thu aron soita nol mai ti chuan video chu a han play ya a thil mu chua chuan a thong hlom hle thil nung mak tak fit za som nga fel set a sang le lian set mai hi lei hnuai atang chuan aron chuak ti chuan mu nga la chumi omsia chu Norway tlang dung vela chuan sakol mak le hlauhawm tak chu aron in lar me mundang dai les ja anti khodai fem dewa chuan tarnu pa te hian thingpuyan lo in meka chutia an in lai chuan ring taka ha humri hi an sheve tatlat reilo tea an in chu aron hing ta dur mai bungrua te chu atlak nga la an nu pa chuan lir hinga lo thleng tura an ngai awangin rang takin in hnuai lama chuan an chukvat bawruak a zia om nu chuan an handak chuak thema an in chu alo sop chenuai to mai ani le lama Nora chuan Prime Minister chu thil thlen na hmun en fia tura ein pei hle thu alo hril ve lom mai ti chuan Nora chu phal sak ni in scientific advisor atan ruatan ngal bok meeting an so nu chuan Andres chuan les cha hmuna thil thleng zo chia chung chang chu Nora alo hril ngal sok an pani chuan chutlai hmun chu an pan le rang hle an thlopa chuan an hanin kom ve mela Andres chuan hanin mel hriat tirin paleontology sani chante chu aron zot Nora po chuan a tet lai atang to a nature ngai na to thu alo hril ve bok ani apa to bios chu manlai pui thu na thil vel tui pui tak ani thu aron soi boka ma se angai to na chu atak tak ne na thlir ran thiam to lo thu aron soi le zel aril ru thlenga angong to awangin damdoi ina admit hia langai thu Nora chuan aron soi bok ani Andres chuan a thil ti chak thin te chu aron soi ve a writer ni alo chak thei hle mong pakhatin an lua po bun hnuwa a mel ma te se tir turin an lama avavom phei ti thon thu oi om lo tak a buai pui mek thu aron soi ve le nakin dewa chuan les ja a chiat na thlen na hmun chu an thleng ta a an thil mu chuan a thong ngal hle leilama an chuk nu chuan Captain Chris Home chuan alo dong song vat Chris chuan thil thlen dan chu alo hril ngal soka chu thil nung chuan chimlam mel ni vela hla akal to nia an hriat thu alo hril ngal bok ma se chutlai che vel song an han son nia po chuan thil mu pakhat ma an nei thei reng lo mai chu thil nung lian tak mai chu bawrua ka atham ral emoti mai tur hi alo ni an thlen nu rei vak lova an pathum chuan khang Peter le putar te kha an kom thuaya a meichia zok chuan mu anei lo thu lo hrilin ma se ha humri ring taka hriat thu aron soi ari churap om hle in kingkong shamri ni mai hian ngai thei amai ro chu an du ang nu chui thei na tur chu an la mu chuang lo chu wang chuan Nora chuan a che vel chu en kwal deuh a han tum le ta a chuti lai chuan rim dang lam tak hi a hretatlat rang takin ketniak lian tak omna chu apan ngal chutlai hmun chu a khol chuan a scan ngala ma se mu chua ero anei pha chia lo chuan thil zon lai po chu alan dan atang chuan thil nung ni thei po hian a lang meu lo ani nu ma an chuina kong chu a top tak veka wang chuan Nora chuan du thlan tur pakhat chawa hreta ti chuan tang pakhata ama chawa lo om hrang apa to bias omna lam chu an pan le vat an vathen chuan to bias chu alo por vet le ma se ron pa ngai le main an pathum chuan in chung lama a hruai lut ta a chung an lu nu chuan banga thla ka tang chuan kum tam tak chung to bias chuan thil nung dang dai tak trol ho chu alo la chui ve reng ti chu a hriat thiam thei mai chutia an han in mu khom le nu dewa
Tobias chu an video mu chuwa tak kha an mu tir vele Tobias in video en nu chuan makati ta hle ron phun murin an lo chuak ta ti chu aron soi nga la chu vele Nora chuan ma sang thon thu mai ni lo scientific explanation pa ngai tak chu apa hne na tengin a lo phut vat ama ero chu apa chu a theory chuan a lo ding het le ron shilfia ngalin chung chol ho chu Norway a Christian na alo lu atanga an mang tak dai thuaron soya chu baka thudik engkim a hriat chua chep to lain mi a anga puwa an da bo tak dai thu Tobias chuan ron soibok ti chuan Tobias chuan a beka han ak deuh thana ram chuak tura an pen chua ngala ngai thu aron soi ngal bokani ti chuan helicopter bok chuan an thlok chuak le ta a atira chiat na thlen na hmuna bok chuan an vakal le an thlen rual chuan Tobias chuan a che vel chu a han en kwal ngal sok chutlai hmun chu man ngai tu kha chuan a lo danglam to hle ti chu a hre thiam ngal bok chumi hnu deuh chuan Nora chuan mari ma hriatang chia kha a hre le tatlat ming thar lo phua sak to nge in hypernature ti chuan a ko nge chutia hnu ma songa an han kal kwa le deuh chuan Nora chuan an hnunga lung emo an ti chu alo ni hau lo ti chu muta thut amit lian zet mei chu aron meng ta kiau mai chu thil chu mamot chol an lo soi fo thin chu lo ni rengin a che velanga ain ti chan thei awang chuan biruk na na lo mang hi alo ni chu entres le ho te po chuan an lo mu ve thuaya helicopter chuan ti nung vat chol chuan hlauhawm a thlen tir ma in an thlo san thei ta sham ani hun him an thlen hnu chuan chu chol chu video ala in thu nei tu te hne na chuan live in an pe chuak ngala tu na chuan mi songin chol om ngei ti chuan mu ve ta chu vele Prime Minister chuan sipeite chu Captain Chris nuaya atir chuak vat ti chuan sipeite chu man ro thale sol pui nen chuan chol bei turin anin pu cha ngal mop mai Tobias te pa fa hun rei tak nuwa anin ton le na masaber chu hun du om tak ani chia lo ni mel rei lo te chol po chu aron in lar ta a sipai ho chuan an ral thuam chuan an lo kap ngal mia chu tianga an beina sa chung po chuan chol chu engtin ma om thei chuang lo mani le mani inti dam theina power mak tat chu alo nei ve rewa ne mai chu har don hle chol chuan sipeite chu ron beile tin thi chuan om tanuan chu vele Tobias chu aron pen chuak thuaya chu trolian set chu beng daya lo tum ve bok atir chuan atumna chu a hlo tling ani mel fiau ma se chu ti lai chuan sipeite bok chu ron chele in trol chuan ron beile shama trol chu a thin rim le ta hle chung lo kap tu te chu an motor chupin arap pher ta vek mai ani chumi pa chuan Tobias chu trol mai chuan a voleng ngala adin mun chu a thalo ngal viau Nora hne na chuan engemaw hi soya han tuma ma se soi main Tobias chu a thita ani chu zan lung chiat thlak taka chuan Nora chuan a pa journal te chu lo en meka trol chu ti top dan tur te chu zongin ani lo pon a thil tum tal hriat thiam te chu han tuma chuta a hmu chhuat tak chu trol ho chuan biakin chu an lo beina sa thei hle lunglian tak te chuan an vom thina a chan chu trol ho chuan dari chu an lo hote tlat ti chuan anin hmu khom le masak bera Nora chuan a thu hriat thar chu bidang ho han hril le an tum dan chu tlema an thlak hredangai thu a soi ngal bok ama ero chu Minister of Defense chuan Nora thu soi churin tlak vaka alo ngai lo ma se du thlan tur dang an hriat chuan lo awang chuan General le Prime Minister chuan Nora chu an thlop ve thung ro an rel so nu chuan helicopter te chuan dar chu khai thawin trolian tak beitur chuan an fe chuak le ta a chutia an beizel nu chuan an plan chuan na athok ta hlo trol chu chak lo mel sot ta hle ma se trol chuan dari chu ngaya aron nei chove ta tel ti chuan helicopter ho chu aron vai ta mia mai Nora thuron anga dar manga bei po chuan reya dei lo hle
Joel chu tithin urmai main chiat na tamsok chu athen pha tatlat helicopter tlain no pang pakhat omna chu alo pan meka ma se Joel chuan chu no pang chu alo chan him ve te khia mai ama beitu ni lem lo chu tin a lem lo chuan a kian san ve le mai chuti mek lain Jolian tak chanchin chuan mun tin mai chu adeng chuak tua TV sang sanga te chuan live manga pek chu chur churani bo chuti alo than tak em awang chuan Prime Minister chuan press ma a thu aron soi ta nge a mi poite chu lo lung phang lo turati in ma an lak mek thu aron soi bok chu baka Joel chuan da that mai theiri lo awangin ngaidam aron dile rampuma chuan emergency a puang ngal bokani Oslo le a chevel ram then khat te chu in thiar film vek tura thu chuak ngalania Joel chuan tlai mun chu panatum nia an hriat wangani chuti mek lain Nora chu alo hlo chamawang chuan thu nei tu te do kan atanga the chuak ngalania thu nei tu te chuan kho chung chu an then fai vek nuwa bom manga beivak chu an lo tumani chu thu an dress in lo hriat chuan ti dan dang thatak a hriat thu aron soiwat ma se ma ang bok chuan a thu chu alal lo le vet le chutia a thuan ngai poimo lo em awang chuan Andres chuan ban na a thelu pha hial ti chuan Nora le Andres te chuan headquarter chuan chua san rang hle hun rei lo te chungin mi pui sang tam tak chuan khopui chua san an lo tum meka an lo zimurmur mai chung ho zinga chuan Andres le Nora te po an lo om fe bok heti lai po hian Nora chuan Joel ne thei dan chu ala she mai theilo ma se beidong taka atop nan ti in apa le khabu top lam a han keu le chuan a chan na be sayang chu mu chuak ta hlo mai le khabua chuan sinding ti thu mal lo in siak treu chu muwa chu thu alo hriat rual chuan Andres chuan alo shil fia wat sinding chu lal fapa ni in Oslo an Royal Palace a chuan a cheng bok an rampuma chuan ho saberang ti tur hialani nge chu vele Nora chuan Andres chu in herlet le vat turin a tingal Royal Palace a chuan a chana duang a om ngei chu a ring het bur reifak lawan tlan hnuwa Palace chu an thleng ta a ta chuan record sending chu lo om ngein Nora te lo lan tur chu alo hriat sa karawang chuan alo ngak ve reng thin ani ti chuan in chung lama lutin Nora le Andres te chu Norway a tol chungchang dik tak chu a hril ta a anina taka chuan Tobias soizong song kha alo tik vek mai tol ho chuan tun ma in khovel chu an lo lua lum thin ani chutia anin hril zo hnuwa sinding chuan Nora te thian dun chu in hnuai lam tanel thu ruk omna chuan a hruai le thudik engkim chu ala hril chun som zel sinding le thu nei tu te ho chuan Tobias nun song an ti chiat vek chan chu an thuruk song hailana om don wangania Tobias chuan thudik engkim chu alo hai chuak teuh to hle a chu an du lo awangin sinding chuan Tobias chu mi a anga puin mental hospital lama atir liam dai hi lo ni bok chu thuruk Tobias in lo hai chu trap chu hetlai mun nge ya hian lo om chu trol tam tak an ru ro la bang te chu an lo ni an omna chu Troll King Cave ni in an omna puk chunga chuan Palace lian tak chu an saknan tam mia maya chumi chunga chuan thi turin an hnut chia hi lo ni khopui chunga Troll kha tu dang ni lovin Troll King ngei mai chu lo ni bok atira tanga Oslo lampana tum chan po ati chiang ta hle ho alo tum mai chawani sinding chuan Nora hne na Troll tan chuan chung kwa aya poimo a om lo thu aron soile Troll King chu eng tin ema bum chuakin Dofre Mountain lama an hruai thlenga ta chuan chuak thei to lo tura tan tir lo ni ta ani na thok howin boman ti puwa fak awang khan Troll chuan lo chua zalen hi lo nia tuna chuan a chung te hne na kir le alo tum me Nora le Andres ten thudik an han hriat chuan a thong hle chung Troll thi ta te ru ro an han mu phei chuan makan ti bang theilo hi ani ber mai ti chuan Nora chuan Troll ho ru ro chu ve en chiangin
a UV light chuan han en vat ta chuan thil tangkai tur tak hi amu chuak ta hlau mai le engin a chun na lai a piang chu akang ral ngal zel ti chu amu chuak ta hlol ti chuan trol chu lo beile dan kong thar chu a hrele ta chumi hnuwa sinding hna a motor zinga alian ber ho adil vat sinding chuan lalnu pickup truck mai nat ber chu alo pe bok nora chuan captain Chris chu phone fatin a plane chung chang chu a hril ngala nora plane dan chuan troll king chu in hemna na an man thin hitar mang chuan an hual thap anga UV light mang chuan an en fak don ani plane chung chang a hriat rual chuan captain Chris chuan a sipai te chu troll thang siam tura in pu cha ngal vat turin a tile chumi chung chuan an dress chuan an computer thiam tak secret chu missile bomb ka chu an tum chu lo ti khot lai turin a lo hril ve bok vanei thlak takin secret chu hacker bon turu lu tu ka lo ni hlau a thiam na chu mang tangkain thona a an missile song chu ati top ta mi mai ma se troll ero chuan chet alaron la ve zel chu wang chuan nora le andres te chu an plane ang chuan an ron che chuak ve vat an truck nunga an thil phur khu tu chu an han hlipa troll no te luru hi alo ni reng mai troll po chuan nora te chu a sui ve zela UV light lampan chuan an hruai phei zel trollin luru a han mu chuan a chung te an thi vek to ti chu a hre thiam ve ngal chu wang chuan a thin rim tak her mai chuta troll chuan an dress le nora te lam chu han ena amita chuan phubalak chak na hlera khat to chuti mek line military base lama chuan secret chu an lo man chuak ta nge a missile system a chaw buaya wang chuan an lung oi lo hle ma se generalin khot chunga civil mi an lo om ti han hriat le ta ka chuan missile plane chu top vat turin ron ti ve ngal le lama andres le nora te po chuan troll chu an la in tir ve sela reilo te a an tumram chuan thleng vat chu vele sipai ho chuan troll chu an ron hual bet ngala UV light thnem tok tak mai chuan an ron chun ta sup mai tuna chuan an plane chuan hna thok ta troll king po chu akang mek ani ma se to pa nora chuan a ril ru thak le thut nge ni troll chu dam chuak se ti na aron nei le tatlat tha kher chu du ta chia lovin light chu aron off ngala troll chu tlang lampan a kir le vat tur chuan a tingal bok ama ero chu atlai tama ma ni chu aron chuak tran meka troll chu ron chunin zoi muang chuan troll po lungpui lian taka chuan a changlet le ta atop nan nora chuan troll chu awa khoi le bok midang ho chuan hlim hle lain nora le andres te ero chuan Norway tlang dung vela chuan troll dang po an la om mai thei ti te ngai to chuan an lo oma chumi hnuwa chutlai troll lunga a chan let le na hmun chu apa ming choin Tobias Boulder ti vua chu du bok a movie top na chuan do frame mountain alo lang le chuta chuan lung ho chu an ron che ti po alang chiang hle ti chuan troll chu an safain an lo la thilova troll pakhat chu aron chuak le ta hlol mai ani ole ka video thlir tu song te in safai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mang traffic ule